khat ami lo chhiar ang. Petera lehkha thawn pahnihna, Petera lehkha thawn pahnihna, bung khatna chang sawmna, Petera lehkha thawn pahnihna bung khat chang sawmna. Chuvangin unaute u, a kohna leh a thlanna cheu chu tinghet turin taima chhuah leh zual rawh u. Chung chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lovang. Tluk loh dan Bible hian min hrilh a ni. Ringtu nun hi a chau thin a, a mangang thin a, a beidawng fo thin a, chak lo chang a nei. Nimahsela tlu lo hian a awm thei a ni. Tlu lo hian a awm thei a ni. Lalpa su fakin awm rawh se. A kohna leh a thlanna cheu chu ti nghet turin taimak chhuah leh sual rawh u. Chung chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lovang. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zanina kan thupui atana kan vuah duh chu lungthu tih a ni dawn a. Mizoramah chuan Enge lungthu chu a nih sawi thar a ngai lo turah ka ngai. Lungthu chu lung pathum nghet takin an dintir a, chung lung pathum te chuan bai te a chhuang hmin a, chaw te a chhum hmin a, eitur ei tlakin a chhuang hmin thin a ni. Lungthu kan tih chuan lung pathum nghet taka dintir a ni a. Mizo lungphung chu pathum a ni ngei tur a ni. Tichuan, pahnih hian bel emaw han chhuang dawn ta ila, a chhuan theih ve mahna. Nimahsela awlsam deuhah khan a bawm a, a lei hmang a, a tlu hma dawn a ni. Pakhat phei chuan a chhuan theih miah lo va, lungthu kan tih chuan lung pathum nghet takin a ding tur a ni. Chutiang chi chuan Pathianin kan nunah ei tlak a neih theih nan, Kan bula miten kan nunah ei tlak an nei thei nan ringtu nunah hian lungthu a awm a, chung lungthu lung pathum te chu Zavinah hian sawi kan tum dawn a ni. Kan thupui kha lungthu tih kha a ni a, lungthu ah chuan lung pathum nghet takin a ding tur a ni kan tih kha. Ringtu nunah pawh hian lungthu pathum lung nghet taka a din tlat chuan kan tlu dawn lo va. Kan nunah Lalpa nei tlak a hmu reng ang a, kan bula mite pawn kan nunah ei tur an hmu zel dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chung lung pathum zinga a pawimawh leh a hmasa ber chu tawngtaina lung hi a ni. Tawngtaina lung hmasa ber tan kan sawi duh chu ringtu tawngtai rawh tih hi a ni. He tawngtaina lung hi a pawimawh tak zet a, Setana hian min tihchhiat a tumin kan hrethiam lo thin a. Setana hian rawn tihchhiat che a tum dawn chuan I rawngbawlna rawn tihchhiat hmasak a tum dawn lo va, i chanvo leh i nihna te a rawn bei hmasa dawn reng reng lo va. Setana hian tihchhiat a tum hmasak ber tur chu nung taka i tawngtai theihna kha hmeh mi sak che a tum hmasa ber dawn a ni. Frederick A. Setana hian tihchhiat a tum a nih chuan kan program min tihchhiat sak hmasa lo vang. Speaker ka nihna chanvo hi min tihchhiat a tum hmasa miah lovang. Frederick A. Setana hian a bei a nih chuan a beihna hmasa ber tur chu nung taka ka tawngtai theihna hi min tihchhiat sak a tum hmasa ber ang. Nung takin ka tawngtai thei tawh lo a nih chuan ka rawngbawlna hian sual ram a chhiat tak tak tawh lo. Pathian ram a zoh tak tak tawh lo. Zan a rawn kal khawm rawngbawltu duh tak te u. Setana hian min beihna hmasa ber chu kan chanvo a ni lo. Kan nihna a ni lo. Ringtu ila tawngtai ngai em? Nung taka i tawngtai theihna kha Setana chuan tihchhiat sak che a tum hmasa ber dawn a ni. Tawngtai mang lo hian rawng a bawl vak thei. Ka hre chiang khawp mai. Mite anga rei chu ka kal tawh ka ti lo. Kum sawm chuang rawngbawla ka pen ve tawh hnuah pawh hian tawngtai mang lo hian thu a sawi theih. Tawngtai inthlah dah tak chung hian chanvo pawimawh tak a hlen theih. Mahse chu rawngbawlna chuan sual ram a thiat tak tak tawh lo va, Pathian ram a zawh tawh lo a ni. Setana hian min beihna hmasa ber chu kan nihna a ni lo, kan chanvo a ni lo. I tawngtai theihna kha tihchhiat a tum dawn. Vai pakhat hian a ti, an ti a. Mizoram buai laia Mizo sipai leh India sipai an inkah thin lai khan an lo indo nasa viau a ni awm e, Mizo sipai leh India sipai kha. Chumi hnuah kan ram buai an reh a, vai ho pawh Mizoram an rawn zalen leh hnu khan khalai India sipai atang te zinga mi kha Mizoramah a rawn kal a niang. Mizo sipai ho min kahna chu thip duh thak thak tak a ni. A ti a, an ti a. Ngaihtuah chiang teh u. Han inkah te chuan thal tawp tur a nia. Leh thuai thuai tur a nih lai khan chu vaipa chuan Mizo sipai ho min kahna chu thip duh thak thak tak a ni a ti duh chauh a an ti a. An han zawh chian takah chuan Mizo sipai ho khan silai mu lo inthai hek lo. Indo lai khan sairu kher ten a lo per tel thin an ti. Kha kha silai mu karah khan sairu kher in a lo per fuh tawk khan awm a nia. Mizo sipai min kahna chu thip duh thak thak tak a ni an ti duh chauh e an ti a. Hetiang ang chauh hian rawng a bawl theih. Min rawng a bawl anih chuan sual ram a thiat dawt dawt tur a ni a. Pathian ram a zoh thuai thuai tur a nih laiin kan rawngbawlna hian hmelma ti tlawm chuang si lo hian a pen ve reng theih. He kan camping a rawn lut tam ber chu rawngbawltu intuai thar duh te an ni. Setana hian min hmehmi sak a tum hmasak ber chu nung taka kan tawngtai theihna hi min hmehmi sak a tum hmasa ber thin. Kema lut chhuak leh ta duh tak Setana hian a beihna hmasa ber tur te chu thil dangah a ni lo. I tawngtai theihna kha hmehmi sak che a tum dawn a ni. Ringtu lo tawngtai thin rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu lo tawngtai thin rawh. I thusawi chu an ngaithla duh lo thei. I fuihna pawh an zawm duh lo thei. Nimahsela an tan i tawngtai sakna hi tuman an hnawl thei lo. Hallelujah! He district chhunga khawpui leh khaw hrang hrang te hian rawngbawl tura min sawm hi kan lawm hle mai. Nimahsela min sawm duh lo thei. Kan thusawi in ngaithla duh lo thei. Nimahsela he Champhai District tana kan tawngtai sak hi chu in hnawl thei lo. Hallelujah! Ringtu rawngbawlna thil ti thei ber chu tawngtai thil ti theihna hi a ni. Bible hi ka en ka en a, Abrahama hi enge maw ropui em em na le ka ti thin a, ngaihtuah chiang teh u, kawkha mipui duh tak teh u. Mosia te chu Aigupta atanga hruai chhuak tu ropui, Josua te chu Kanaan ram an luh dawn a hmahruaitu ropui a ni. Abrahama hian enge a tih ve aw? Lota va chhan bak kha enge maw ni le an chet that viau ni. Kan ngaisang em em mai a enge maw a tih ni tih ka chhut thin a. A fa neih hi ni deuh mai te ka ti. Fa nei te chu kan tam tawh mai sia. Eng hi nge maw la Abraham nunah hian ropui le. Isaka a hlan han ti dawnin a chhungkaw thil a la chhiar theih. Mahse Abraham i Bible hian milian nia a chhiarna chhan ni ka hriat chu Josua te angin chem chu an lek lo. Nimahsela Abraham i tawngtai ral do mi a ni. Zanin ai ngaithlatu duh tak te u, keini team angin rawngbawlin in pen chhuak ve thei kher lo mai thei. Keini chu Lalpan rem a tih chuan Champhai zawh Saiha lam kan pan leh mai dawn, mi rawn zui ve vek thei kher lo mai thei. Mahse chung lama en chuan Pathian milian kan ni thei. Chem leh ka ral do tingtang pera Lalpa fakna hla hruaitu te chauh hi milian tiin Bible in a lo chhiar lo va. Abrahama kan en chuan tawngtai thin mi a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. A tawngtai na hi ropui ka ti. Sodom leh Gomorrah khua in Pathian an ti thin ur khawp mai. Pathian in hrem a tum lai chuan Abrahama ve thung chu Pathian hma chu khua tan chuan a ding ngat ngat mai a. Hallelujah! A zuk thleng thla vantirhkoh te ngei pawh lo hnawl a nih kha. A zuk bih chiangtu vantirhkoh te ngei pawh an lo lawm lo a nih kha. Mahse ralhrat Abrahama chu Pathian hma chu khua tan chuan a tawngtai ngat ngat a nih chu mawle. Mi hian kan thusawi hi an ngaithla duh lo thei. Kan fuihna aw ka pawh an dawngsawng duh lo thei. Nimahsela an tana kan tawngtai sakna chu tuman an hnawl thei lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. He thuruk hi ka hre fuh tlat in ka hria kei chu. Mizoram tan hian ka van tawngtai hnem tak. Pathian in a hria ang chu chu. Mizoram ah hian thusawitu ka ni ang tih ka rin hma pawh hian ka chhui leh thiam mak ka ti thin. Speaker tih te chu ka tin tuah ngai lo. Nimahsela chulai mak ka ti em em thin chu Zuangtuiah sawtah Pu Ramte Camping Centre ah te ka va ding a. Aizawl lang ut hian ban ka phar a, Lalpa kan ram ti dam rawh. Min thusawi ah min sawm leh duh leh duh leh duh loh ka ngaihtuah lo. Mahse Mizoram thalai te tan hian kan tawngtai thin a. Nakum hi kan ti leh a nih chuan January ni khat zing apiangin thungkhat zanah kan meng rei a nih pawn kan meng tlang mai. Kan team chuan nakum kan nei leh a nih chuan kum sarihna tur a ni dawn. January ni khat zing apiangin ATC tlangah kan kal a, a khawthlirna sangah sawn kan ding sang a, Mizoram mipui tan hian kan tawngtai thin. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan tawngtai sakna chu an hnawl thei lo. Chu chuan rah tha pawh chhuah mekin ka hria. Nu ho lo tawngtai ve fat fat thin. Enge maw kan tawngtai hi awmzia a neih le tia lo ingaihtuah i lo awm a ni maithei. Mahse kan tawngtaina mal te te hi chung lamah a khu chho va. Pathian hnenah chuan a inhlawm khawm a, thil nasa tak a han ti thin a ni. Hallelujah! Ringtu tawngtai rawh. Hei ka van ngai pawimawh tak, he lung hi lo chhawm nung ula ka duh tak zet a ni. Sangni leh 60 kum te khan Aizawlah chuan kawn chei kan uar ta khawp mai a. Bike accident te, Christmas boruak chen nat duh lutuk avanga ram tui lei lo te, boral te an tam thin em em mai a. An tan tawngtai ang. Program siam ila kan thusawi an ngaithla duh dawn si lo. An tan tawngtai ang. Kan ti a sawtah sema pawk atangin kan insem a. World Bank road a tlan te khawpui dung rawn zawh te. Kawn tinah chuan kan ding a, Lalpa zaninah hian naktukah hian nangmah ngaihsak miah loin a rawn tlan dawn. Nimahsela kan tawngtai sak avang hian an nunna veng rawh. Kan tawngtai sak avang hian Lalpa hun tha pe leh rawh. Unau deuh tawngtaina lung hian thil a ti thei tak zet a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Setana hian chu chu a hria. I tawngtaina mei kha tih mi sak che a tum nasa lutuk a ni. Ringtu tawngtai rawh. Beidawng miah suh, beidawng lovin tawngtai fan fan rawh. Ka thinlung khawih em em tu thil pakhat chu Speaker dang te pawh hian he lehkhabu hi an chhawr viau in ka hria a, kei pawn ka tangkai pui a. Rebecca Brown hi a ni a, America ramah chuan rawngbawltu ropui bera an ngaih te zinga mi pakhat a ni. A rawngbawlna chu a ropui em em mai a, tum khat a rawngbawlna chuan America ram pum huap ang pawha Setana betute zinga an puithiam hotu ber Ellen-i an tih chu, chu Rebecca-i rawngbawlna atang chuan Lalpan a la chhuak a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A van ropui riap riap tak em. A nun chu la enpui la vil a ngai a hriat avangin Rebecca Brown te chuan a bulah a khawsak tir tawp mai a, a kum te leh an cheng dun a ni chu Setana pui thiam thin nen chuan. Tumkhat chu ti Rebecca hian ka tawngtai lai hian Pathian hi ka hnenah a rawn inpuang a a ti. Chiang tak ka hai theih miah lovin ka hnenah thu a rawn sawi a. Ka fanu Rebecca, Ellen i tan hian tawngtai rawh. Ellen i nunna hi min dil rawh a rawn ti tawp mai, Pathian awi ka hria a ti. A dam lo a ni bawk si lo. A enge maw ni le a dam tha hle hle lai. A nunna min dil rawh tih aw ka hriat ngawt ni. Mahse Lalpa thu chu ka awi ang a ti a. He thu hian keimah awmzia nei khawp mai. Tah chuan Pathian thu ang chuan Pathian bulah thahnem ngai takin a unau nu thar Eleni nunna dil chuan a tawngtai ta ngat ngat mai ni chu. Hun a liam a thla a rawn vei a ti. Pathian inpuahna ropui tak hi Lalpan thla thum hnu velah chuan min hmuh tir ta a ti. Rebecca-i thil sawi chu a mak asin. Pathian rorelna bulah Pathian fapa te inlanna Lucifer a rawn kal, Joba bu ang kha Lalpa hian min hmuh tir a ti. Pathian Lalthutthleng bulah chuan Lucifer-a hi a rawn kal ve a. Lucifer-a chuan dik leh chiang em em hian, Ka unau nu thar Rebecca-i kha a sualna chat chat a rawn kawk a, a rawn hek ta chat chat mai a ti. Ka lungngai em em mai a, Lalpa, hun tha i pe hnem tawh a rawn ti a. Dikna rorel thin i nih kha kan Pathian hi a dik tak zet a ni. Hallelujah! Dik loin ro a rel ngai lo. Chu chu Setana pawh chuan a hria a, dikna rorel thin i nih kha. Chuvang chuan Rebecca-i hun, Ellen-i hun i pe hnem tawh. I khawngaihna hun tha i pek pawh bawh pelh zel. I khawngaihna pawh sawtpui lo a bawh pelh zel. Chuvang chu i khawngaihna hun a tan a tawp tawh. A nun daih ka la thei. A nun daih ka la thei tin dik takin a rawn hek a ti. Ka lungngai em em mai Pathian lah chu ngawi reng a ti. Chumi hnuah Satan a duh tawk a hek zawh hnuah chuan Pathian chu rawn tawng chhuak ta a ti alawm. Lucifer-a chu en a, i sawi zawng zawng kha dik vek. Dan ang tak chuan nunna pawh la tawh tur a ni. Nimahsela khawih miah suh ang che, Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu Rebecca-in a nunna min dil avangin Rebecca-i tawngtai ka chhan sak a ngai. Tawngtai saktu a neih tlat avangin Lalpa chuan a khawngaihna a lantir leh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A pa i tawngtai tlat avang hian i fanu i fapa kha Lalpa'n a la chhuak leh dawn. Hallelujah! A nu i tawngtai tlat avang hian Lalpa hian khawngaihna hun a pe leh dawn. Hallelujah! Thalai duh tak te u, in tawngtai tlat avang hian in nu leh pa hi Lalpan a chhan chhuak leh dawn. Tawngtaina lung hi nghet takin lo ding reng rawh se. Abrahama pawh kha Pathianin Sodom leh Gomorrah khua a hrem dawn lai khan Genesis bung 19 chang 29 Pathian chuan Lota chu a inkhawm taima ve bawk em a, Pavalai pawlah a inhmang thin bawk alawm a ti miah lo. Engtinge inziah? Pathianin phaizawl khua te tih boral dawn lai chuan Pathian chuan Abrahama chu a hre reng a, Lota chu boralna khua ta a la chhuak a. Hallelujah! A pa a hriat reng avangin a fanu a fapa chu Lalpan a la chhuak ta! A pi a tawngtai thin avangin, a pu a tawngtai thin avangin boralna khua ata intu leh infate Lalpan an la chhuak dawn khawp mai. Beidawng loin lo tawngtai ngat ngat thin ang che. Daniel atan khan a beidawn thlak dawn hian ka hria a ni. Ni 21 chhung chawnghein a tawngtai a nih chu. Ni 21 hi chungah in ka tawngtai tawh lo. A hau tak asin aw. Ni ka chhiar ngun khawp mai a. Ni 21 tawngtai ka duh si a. Pathian in tawngtai tur min ti niin ka hria a. An hriam asin tui sik chauh ka ring a. A tawp lamah phei chuan thi ten ka ei a. Daniela kha a van beidawng har tak hi ka ti. Ni sawm a tawngtai te khan e a bi kim tawh Lalpa hian min chhang tawh dawn lo va niang tia beidawn a hun tawh. Ni sawm lai a tawngtai tawh kar khat a liam tawh. Ni sawm pahnih a tawngtai te khan ni sawm pali ni sawm panga tawngtai hnuah te khan e kar hnih chuang zet zawt chawngin ka tawngtai tawh. Ka bei rei tawh lutuk. Lalpa pawh hi min chhang dawn lo a niang tia beidawn a hun tawh khawp mai. Ni 20 a tawngtai ni te khan a bi a kim leh ta, bansan a hun tawh niang ti awm tak a ni. Mahse beidawng lo a Daniel a tawngtai ngat ngat na chuan van indona chu a su hawng ta a, Lalpa chu fakin awm rawh se. A mi te chu Lalpan a la chhuak leh ta. Setana hian tih tawp che a tumna lian ber chu i rawngbawlna a ni lo. Kohhran hmeichhe hruaitute u, in rawngbawlna a ni lo. Pavalai pawl hruaitute u, in rawngbawlna a ni lo tih tawp a tum hi. KGP member duh tak te u, Setanan tih tawp a tum hi in rawngbawlna a ni lo. Nung taka in tawngtai theihna zawk kha hmeh mi sak chauh a tum mek a ni. Mahse beidawng lovin lo tawngtai rawh. Hallelujah! Kum khat i tawngtai tawh em? La beidawng suh. Tawngtai tlat mi an awm hian kan inchhung hi Lal sualin a la hneh lo tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ram chu zau takin la tawh mahse la tang tlat pakhat a awm hian hei Mizoram tan ka ti ve theih niin ka hria. Mahnia motor kan chuan lai kan nau pakhatin keini ai naupang daih hi la ni ve leh chhawng a. Thalai te ho boruak san tawh zia sawi char char mai a. Ka hriat ngai loh te thlengin a sawi kei pawn ngun takin ka ngaithla. Tah chuan Mizoram tan ka tangkaina ka hmu thiam ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan tang ve tlat dawn keini chu. Hallelujah! Kan tin ve tlat chuan sual hian Mizoram hi a la dawn lo. In chhungkaw tan lo ding tlat rawh. Ringtu tawngtai rawh. Tawngtaina lung hi engtikah mah lak sawn lo ni ngai suh se. I rawngbawlna, i chanvo aia bitum hmasaktu chu i tawngtai theihna kha a ni. A hmet mit tawh anih chuan i rawngbawlna hian ram a la tak tak tawh lo. Ringtu tawngtai rawh. Ka thinlungah van nung tak em! Chu tawngtai thil tih theihna chu kan hnenah lo thleng leh rawh se. Hallelujah! Kan sawi leh teh ang. Ka thinlungah nung tlat. Ka lehkhabu chhiar pakhat ah chuan America rama thil thleng a ni. Chu chu tunah America ah Baptist pastor ropui tak a ni tawh. Chu pa thil sawi chu maw ka thinlung a khawih khawp mai a, Setana kan biak thin lai khan a ti. Kohhranah inhmang tur mi hi kan tir lut thin a ti keini kohhran lo ni ta ila. Kohhrana inhmang tur mi hi kan tir lut thin a, ani an active avang leh a inhman that em avangin hruaitu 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 a ti chho vat mai a. Rorel pawlah pawh an thleng chho vat mai. Tah tak chuan kan bitum chu Kohhranin Pathian a khawih chetna tak tak program thil hi kan tih tlem tir a ti. Items dang, activities dang hi kan tih tam tir a. Kohhran thil tih theihna chu a lo chak lo tel tel thin a ti nih chu mawle. Kan Kohhran, kan KTP inennawn teh ang. Sport a tha, intihhlim a tha, nimahsela Pathian khawih che tak tak, van nghawr nghing tak tak, chawnghei tawngtai, tawngtai tlaivar, chung te chu kohhran hian kan hloh mek a ni. Chung chu kohhranah hian nasa takin lo thleng zel rawh se. Tawngtaina chu lo thleng zel rawh se. Chu chu ni sualin a hlauh. Kan sport hi a hlau vak lo. Nu ho pawh kan ti ve nasa nia. Ka nu pawh i kohhran hmeichhe hruaitu nia. Thil hi an ti ve fo mai a. Mipa lemah te lo va insiam a. Ka necktie te lo suih chhuak a tawi te te hian. Ka suih dawn hian ka awrh dawn hian ti tiat lek te hi lo ni thin a. Hmuihmul lem te an siam a tha tih tur. A chhunga mite chu ka intihlim ve vak tur a ni. Mahse Pathian khawih che thei. Sualin a hlauh tak tak program hi haw deuh i ngai pawimawh thar leh ang u miang. Chu chu Kohhran thil tih theihna chu ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Tawngtai thil tih theihna kan hloh hi Lalpa a na lua e. Haw deuh en te kan ram a dam ang. Kan ram a dam tak tak na tur chu maw. Kei pawh ka tel. Lalpan puithiam a Mizoram a ruat. Pastor te Kohhran upa te Speaker te. Keini ngei pawh kan hriat sa Pathian chu sawi a awl lutuk. He mite ngei mai hi mahni inphat a tawngtai tlangah mahni inah pawh leng lo. Mahni pindanah pawh leng lo. Tawngtai tlanga kan riah luh sup sup hunah chu chuan kan ram a ti dam ang. Tunah chuan kan ram hian a rin ni ka hriat chu Kohhranah pawh thi peh lo te te, engah vak pawh kan ngaih lo. Tawngtai fat fat mite tawngtaina hian kan ram Kohhran a ti nung mek a ni. Haw deuh ringtute hian kan hmaih, kan ngaih pawimawh tawk tawh lo ka ngaih. Tawngtaina lung hi ngai pawimawh thar leh u hmiang. Chu chuan Pathian a khawih che thin a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Hallelujah! Kan insawi ang leh kan lan ang hian tawngtai tak tak ila tunlai kan rawngbawlna hi a nuam. Kei chu lemchan ka duh lo. Thil sawi uar te pawh ka duh lo. Kan sawi ang hi kan ni lo deuh thin in ka hria. Kan sawi ang tak tak hian kan tawngtai mi em? Kan sawi ang tak tak hian kan fir em? He speaker a pawh hi ka zirtir ang hi keimah pawh hian ka sawm em? Kan sawi ang zel hi zawm ila, hei aiin tawngtai tam leh zual ila, kan rawngbawlna leh kan thil tih hi Lalpan a thawhpui dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawngtaina lungah chuan a tawp nan hei kan sawi ange. I tawngtai ngai em? Ringtu tawngtai rawh, tawngtai thin rawh. Bible-ah chuan ti hian min zirtir a ni. Efesi bungruk chang 18 ah chuan min lo en mah teu aw. Tawngtaina leh dilna tinrengin Tawngtaina leh dilna tinrengin eng hun pawh thlarau va tawngtaiin tawngtaina leh dilna. Filipi bungli chang rukah chuan engah mah mangang suh engkimah tawngtai leh dilin. Pahnih sawi zel a ni aw. Timothea thawnkhat bunga changa chuan Pathian chunga beiseina a nei tlat a, a chhun a zanin dil leh tawngtaiin a awm fo thin. Bible hian tawngtai leh dil, tawngtai leh dil a ti chat chat zel mai nih chu. Mi tam tak chuan tlaivar a kan duh Pathian nena kan va thlen bawrh bawrh hian kan ngaih a tha hle mai. Chawngaia kan duh Pathian nena kan va thlen hian kan ngaih a tha hle thin. Pathian hian an thil dil loh tur ka ti lo. Bible hian dil ro tun thlengin ka hmingin la dil lo a ti mawlh mawlh, lo dil thin ang che. Amaherawhchu Bible chuan dil tawngtaina chauh ni lo. Tawngtaina leh dilna tinrengin Dil tur kan neih miah loh lai pawn kan Pathian a nih avanga amah nena inlaichinna nei a, Pathian nena len dun tawngtaina. Mizoram ah kan tawngtai kan tih tam ber chu kan dil a ni. Kan dil a ni. Dil tur kan neih loh lai chuan Pathian bulah kan kal khat khawp mai. Zane kan sawi kan chhun hi a pawimawh khawp mai. Ka thiannu pakhat bazar ah sawn Aizawl bazar puiah sawn dawr a nei thin a. Covid khan a sumdawn a khawih chhe khawp mai a. Mi hi a rawn be reng mai a. A thinlung a na aniang. Mi rawn phone a kan lak tawh reng reng chu a tap nghal zel mai a. Kan pick up tawh hi chuan tap kan thlem hi ni chhunzawm zel a. Phone kan han lak chiah loh pawn message hi min rawn thawn a, tap lai lem WhatsApp a tap lai lem ang hi tam deuh hi a rawn thawn teuh zel. A nun kha tap hle ni ka ring a. Chutiang vang lai phei chuan ka lukham hian hun lai a neih pawh ka hre lo te te. A van tap tak. Khawiah ngeiawm ka ti kan chhan let zawk chang te hian a nun chu duhawm thung asin. Tawngtai na tlangah ka riak lut. Ka tawngtai a ti a tap a hehehe. Ka biak ko chu ka tawngtai a ti a tap chhunzawm hle ni mai. Mahse khaw ngeiawm ka ti a tam berah chuan tawngtai tlangah ka riak lut. A ti reng mai a nun ka hmuhnawm ka ti tak zet thin. Tah chuan lockdown a inphelh a, tah chuan sumdawn an kal pangai ta a, nikum kum tawpah bazar ah ka chhuak a, ka mamawh a nei em tih zawh tumin ka phone a, a lo la theih miah lo mai a. Ka kal pel fe hnuah chuan min rawn phone let leh ta a, enge min rawn phone a tih aw, bazar ka rawn kal ve a, ka duh zawk i nei em tih ka rawn zawt duh che a ka ti a, i van buai awm cher cher ve aw, ka phone pawh i pick up hman tak loh ka ti a, ui Frederick, Buai tak a ni, customer kan ngah lutuk a, a ti a. E nih chu, i tawngtai hman mang tawh lo anga kan ti fiam zeuh kha. Ui, Frederick sawi suh. Tun thlain ka tawngtai mang pawh kan la hre lo. Zingah hma deuhah kan kal a, zanah kan haw tlai thei sia. Hma takah kal leh ngai si ka tawngtai mang pawh i ka hre lo, a ti a. E khai, i sumdawhna khan hmai sawn vak tawh dawn lo ni kha ka ti a. Tikhan tawng khur khur suh min tawng chhiat ange ti ai ka tawng chhiat lo che. Rethei a awm dan chiai thiam. Hausa awm dan i thiam lo reng reng Pathian i theihnghilh zel. Rilṭam awm dan chiai thiam. I puar chuan Lalpa i theihnghilh zel. Chuvang chuan hmai sawn vak tawh lo vang ka ti. Hei ni kan nih dan, harsatna kan neih chuan Pathian hma kan kal a, a chhuna zanin kan dil a, kan tawngtai ngut ngut a. Mahse dil tur kan neih lem loh chuan Pathian bulah kan kal khat hle. Bible erawh chuan dil turin neih miah loh lai pawn tawngtai thin rawh a ti che. Hallelujah! Engkimah tawngtai leh dilin dil chauhin kal suh. I Pathian a nih avangin be thin rawh. I Lalpa a nih avangin chibai buk rawh. Sawi turin neih loh lai pawn amah nen leng duh thin rawh. Hallelujah! I tawngtai ngai em? Thil i dil ngai em ka ti lo, i tawngtai ngai em? Thil i dil ngai em ka ti lo, i tawngtai ngai em? Hallelujah! I tawngtai ngai em? Kan team hruaitu Upa Lalduhawma Aizawl Kanan veng ami saw ni a. Kan pa rual chu ni. Mahse ka inkawm ngaih em em mai a. Mi lahin kei chu ka leng thiam lo a, ka leng vak ngai lo bawk a. Ka len tawh vek vek hi chu ka tlaivar pup zel mai a. A ni tak tak a nia. Ka leng thiam lo a. Then chuan in eitu nu ber in haw tawh rawh te min ti thin a. Pu Duhawma te inah kan leng tak tak chu kan inkawm ngaih bawk a, ar khuang zing ar khuang te hi min haw tir thin a ni. Pu Duhawma te inah hian duh ka neih avang chuan ka kal ngai lo. Amah ka ngainat em avang leh ka inkawm ngaih avangin amah hmu turin ka kal fo thin a. Duh ka neih ka sawi chu a lo ngai pawimawh thin. Lalpa hian i duh dil tur chauh i lo kal hi a la duh khawp lo che a. Tawngtaiin Pathian bulah kal thin rawh. Tichuan i dil chu a lo ngai pawimawh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engkimah tawngtai leh dilin. In a tak vang ni loin he Fall of Crusade kan zawh tawh hnuah pawh hian lo tawngtai thin ang che. Tawngtaina lung hi engtikah mah lak sawn lo ni ngai suh se. Pahnihna, lung pawimawh em em a pahnihna chu Bible chhiar hi a ni. A mawlmang kan ti mai thei mahse ka sawi thar leh duh. Mizoramah hi ka hmuh hnem tak em em chu harhna a lo thlen apiang hian tawngtai harhna chu a thleng thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zan a inkhawm ban pawn la haw mai lo, thalai tawngtai engemaw zat an awm thin. Mi hlim nu kan ti tawngtai nasa em em mai hi veng tinin kan nei a. Tawngtai harhna chu a thleng thin. Nimahsela tawngtaina a tawp thin hi pawi ka ti. I nena thlarau lo thleng khan tawngtaina ringawt tawp tir che la tum lo va. Thlarau dik tak chuan Pathian thu a hruai thleng che rawh se. Hallelujah! Tawngtai mi tawngtai peih tak tak mahse Bible kawm that chhe tak kan tam hle. Ṭawngṭai inkhawmah chuan kal taima, mahse mahni in lamah haw a, taksa chetna pawh chang mai. Mahse mahni in lamah haw a, an dawhkanah an Bible keu va, Pathian pawl thang lo kan tam hle. Thlarau dik tak chuan Pathian thuah min khuai thleng rawh se. Hallelujah! Mizoram ah harhna lo thleng se ka duh em em chu Pathian thu ngainat harhna hi ni. He camping hian chu chu rah chhuak se ka van duh em? Tawngtai a la zo suh. Thlarau dik tak khan i dawhkanah i Bible keu tir che se, i Pathian thu kawl lai nen chuan lo in pawl thin rawh. Chu harhna chu lo thleng rawh se. Chu harh tharna chu lo thleng rawh se. Hallelujah! Chu harhna chu a thleng a nih ngat chuan kan daih rei dawn chiang lutuk. Hallelujah! Hallelujah! Lo thleng rawh se chu chu. Pathian thu ngainat harhna hi a thleng tel mawh khawp mai. Kan kawm peih lo Bible hi. Ti hian zirmi te chuan an tia Logos an tia Rema tin nei bawk a ni. Logos awmzia chu maw? Heti awmzia pawh hre miah lo va, ning tak mai Bible kan chhiar ve fan fan hi Logos chu a ni. Thawnthu ang mai a i lo chhiar ve mai mai ang a lang te kha Logos chu a ni. Rema awmzia chu kha awmzia pawh i hriat loh Pathian thu i lo lak luh ve ngat ngat kha. A hun takah Thlarau Thianghlimin min rawn tih nun sak hi Rema chu a ni. Hallelujah! Rema, i mamawh hun takah Pathian thu nung i neih theih nan Logos in lo kawl thin rawh. Awmzia hriat loh pawn lo chhiar rawh. A hrilhfihna i dawn loh pawh lo sial thin rawh. A hun takah Thlarau Thianghlimin a ti rema sak thin ang che. Hallelujah! I chak lo nia i thu a thu chuan a thlamuan cheng a, a aw chuan a ti chak thin dawn che a ni. Bible letlingtu te zinga ka hmelhriat pakhat hian ti hian min hrilh a, Pathian thu chu lo mak khawp mai ti thain ti ngawt ang hei hi. Zingkhat chu inleng ka nei a, Amah ka en pawn a khua zawh ngai lo. Thingtlang pa a nih a kut te chu hrawl hrap mai hi a ni a. Ziak leh chhiar pawh thiam ang em ka tih tur thingtlang pa mawl kan tih ang hi rawn leng a ti. Aizawl bazar pa a nih ka ring a ipte pui hi rawn ak lut a, mi rawn kawk a ti. Tun tumin Bible lehlin thar hi chu thingtlang pa chuan in ti dik tawh ka ring a a rawn ti. Kan Bible letlingtu Hebrai tawng, Greek tawng nena chhiar thiam hnenah khan in ti dik tawh ka ring a, mahse kan en a, in la ti dik lo fo mai a rawn ti nih chu. Chu thingtlang pa chuan ka chapo na i rawn khawih khawp mai a ti. Enge ka pu kan ti dik lo lai chu tia kan zawh chuanin an keu ta a, Abrahama'n Isaka a hlan dawn laia Jehova Jireh, Lalpa tlangah ngaihtuah a niang tih kha a niang hi in la ti ziah mai a, niang a ni lo, Lalpa tlangah ngaihtuah a ni tawh tia leh tur hi mi rawn ti a tih mi rawn hrilh a. Amah ka en khan zik leh chhiar thiam tawk a sap tawng phei chu hrethiam lo tur tih kha ka hre reng mai a, mi rawn zilhna khan ka chapona khawih khawp mai a ti. A haw hnuah chuan Bible kan en kan en ta, a Hebrai tawng nen kan en takah chuan a niang ni lovin a tawngin a sawi tum tak chu a ni tawh tihna hi lo ni a ti. Pathian thu awmzia ka hrethiam leh zual a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Awmzia chu maw Pathian thu i chhiar hian a sap tawng Bible i keu thiam lo a ni maithei. Kan mithiam leh zir sang angin a tawng bul lam i chhui thei lo a ni maithei. Mahse mi mawl ber pawh Lalpa Thlarau chuan a hrilhfiah thei. Hallelujah! A hrilhfiah thei. Lalpa chu fakin awm rawh se. Korinthon khat bung ni chang sawm pakhatah chuan mihring thu chu mihring rilru vek lo chuan a hrefiah thei lo. Pathian thu pawh Pathian Thlarau lo chuan a hrefiah thei lo. Awmzia pawh hre lo i lo chhiar fat fat na kha. I mamawh hun takah thlarau thil in a hrilhfiah thin ang che. I tan a rawn tih nun sak thin dawn che ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! He lung Pathian thu chhiar lung hi chawisawn lo ni ngai suh se. Bible lo chhiar thin rawh. YouTube a mi sermon ringawt lo ngaithla suh. Tunlai chuan chu sawi a ngai tel tlat tawh. Ngaithla la, amaherawh chu kha ka inghah nan hmang suh. Kan rawngbawlpui thin pakhat hmuh kha deuh tawh hi ka nei a. Zan khat chu ka haw hma deuh tho va ka tia ka va thlawh a. Ka lo inhmuh loh chhung khan zu hi lo khawih leh nasa em em tawh mai a. A fate lah chuan la naupang si a lo rui buai mai a, ka thinlung hi tina khawp mai. Kan kawm lai chuan a zu rui nena kan inkawm lai chuan maw YouTube a kan sermon te chu a rawn sawi chhuk zut zut thei tho nih chu. Rilru thianghlimna i sawi kha tha ka ti khawp mai a tia tia. Zu rui chung chuan Pu Lungmuana sermon a sawi a, Pu Ngaihawma sermon a sawi a. Sermon chu YouTube a mi chu a lo en nasa hle ni tih ka hria. Nimahsela kan inkawm kan inkawm tak a ka hmuh chu mi sermon ringin a thlarau nun lo chawm a tum a. Aman Bible a lo khal ngai miah lo nih chu. Ka thusawi in ngaihthlak te chu in hlawk dawn. Pu Lungmuana thusawi i ngaithlak hi chu in hlawk dawn. Mahse in nun thlak danglam tak tak tu chu in Bible in keu va Pathian thu nung khan a thlak ang che u. Hallelujah! Keini sawi te chu in hlawk ringawt dawn. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. I Bible keu la Lalpa lo pawl thin rawh. Hallelujah! Lo hmaih ngai suh. An kan thusawi ngaihthlak te chu in hlawk ringawt dawn. Ka Bible ring a thlarau nun chak tum hi an tam hle. Speaker te Bible ring a thlarau nun chak tum an tam hle. Mahse ka Bible hmang a chak lo tum suh u. Hemi hmang hi chu hlawk lo u. I Bible khan a khawih danglam ang che. I Bible khan a siam tha ang che. Hallelujah! Ka Bible ringawt hi lo rin tum tawh suh. I haw hunah i Bible keu ang che. Chumi kawngah chuan taimak lo chhuah rawh. Chutah chuan taimak kan chhuah a nih chuan engtikah mah kan tlu dawn lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! A pathumna leh a tawp ber nana lung chu hei hi a ni. Tawngtaina lung kan sawi tawh a. Pathian thu chhiar lung kan sawi tawh a. Tichina kan sawi ang khan lung pahnih chuan bel chu a chhuang thei ka tih kha. Tiraw? Mahse awlsam deuhah khan a nghawr hlekah pawh tlu hma. Lung pahnih hi a tawk lo. Tawngtai taimak a Bible chhiar taimak ringawt hi a la tawk lo. A lung pathumna pawimawh em em mai chu Kohhran inkhawm lo ngaina ang che. Hallelujah, Lalpa si fakin awm rawh se. Hemi lung pathum hi lo ding kawp tlat rawh se. Nghet takin a pathuma lo din chuan i tlu mai mai lovang. Kohhran inkhawm lo ngai pawimawh rawh. Pathian mite nen inpawl khawmna lo ngai pawimawh rawh. A chhan chu maw, Pathian thu hi a zau lutuk a, a ropui lutuk a, mi pakhatin a dawng vek seng lo a ni. Ka mamawh hi midangin an dawn awm. Speaker ka mi alawm ka ti avanga mi thusawi ka ngaihthlak theih miah loh chuan ka dawn tur ang ka dawng kim dawn miah lo. Mi mamawh ka dawng ang chiin ka mamawh pawh Lalpan midang a pe thin. Chuvang chuan a mite chu inpawl khawm thin turin Lalpan min ti a ni. Hallelujah! Tawngtai ringawt ngaihna chu thlarau an chang ngei. Nimahsela thlarau dik lo chan awl, kal sual te pawh awl. Chuvang chuan tawngtaina lung ringawt in a do che nih chuan bel hi a ding thei lo, tlu sa tlu sa an nunah ei tur awm lo awm thin. Bible chhiar ringawt ngaihna tawngtai peih der si lo an awm. Mizoram a rawn chhuak chu ngo chu an Pathian chu hriatna chuan a ti nung lo a ti hlum mek a ni. An Pathian chu hriatna chuan an mahni a ei chhe mek a ni. Tawngtaina tel lo chuan thlarau thianghlim tel lo chuan Pathian thu hrilhfiah thei ni lo ni. Hallelujah! Hallelujah! Tawngtai peih Bible chhiar peih nimahsela inkhawm ngai pawimawh miah lo an awm a. Kawm chu anmahni va kawm ila belh chin an dawl. Thlarau Thianghlim pawn a awmpui in kan hria. Kan en kan en a nimahsela kohhran an ngaih pawimawh loh chuan rei an daih lova an tlu leh thin a ni. Mi tam tak ve thung chu maw inkhawm an ngai pawimawh a, khawngaih takin min en teu. Inkhawm an ngai pawimawh a, tawngtai an ngai pawimawh a, lung pahnih chu ding. Bible chhiar an ngaih pawimawh loh avangin an nun hi a chak lo em em mai zel. Chuvang chuan tawngtai ngaih pawimawh a, inkhawm ngaih pawimawh ringawt pawh la tawk lo. Bible chhiar leh tawngtai ngaih pawimawh a, inkhawm ngaih pawimawh loh leh si pawh tawk chung lo. A pathum hian nghet takin chu lung chu ding rawh se. Hallelujah! He follow up program a zawh hnu pawh hian inbiakin theuhah lo follow up rawh u. Frederick avangin in inkhawm lo. Pu Pakung avangin inkhawm tur a ni lo. Pu Pakung avang a nih chuan a hmel te in a ko lo ang che u. Pu Pakung avangin inkhawm tur a ni lo. Frederick-a aw a hmel that em avangin Pu Pakung ai chuan ka hmel tha deuhin ka hriat vang a nia. Chumi avanga inkhawm tur pawh a ni lo. Hetia Bible a sawi, Mi keimah avanga pahnih emaw pathum lek inhmuhkhawmna pawh an zingah ka tel. Frederick-a avanga inkhawm kan nih nih chuan he program a zawh hnuah biakin ah hmuh turin awm lovang. Nimahsela he team avangin lo inkhawm suh u. Isua avanga pahnih thum lek pawh an kalkhawmnaah chuan thusawi thiam pawh awm lo mahse an zingah Lalpa tel zel. Hallelujah! Isua vangin lo kal thin rawh. A mak lutuk. Isua vanga kan kal a nih chuan maw Speaker ruai tawh lo mai la, inkhawm tantu tanna ringawt pawh keimahni a nung tlat thin a nih chu. Thil tam sawi lo mahse Bible chhiar ten kan thinlungah thu sawi a. Isua vang kan kal chuan amah beisei pantute Lalpan a ti thlawn ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hlakhuaitu ten inkhawm mipui kal tam hma khuang khata lo zai bauh bauh ringawt pawh hi kan nunah thu sawi tho zel. A chhan chu Isua vanga kal i nih avangin amah beiseitute Lalpan a ti thlawn ngai lo a ni. Hallelujah! He programme a zawh tawh hnu pawh hian he lung kohhran ngainatna hi lo tel rawh se. Mi thenkhat chu Lalpan rawngbawltu a dah dawn che u. Hei Pu Muanpuia hian nizanah min hrilh a ngaihnawm ka ti. Nilai zan khawm inkhawm tantu ah ten ruat a kohhran in Pavalai pawl ah te tel a a ropui ka ti. Kan han ti kan han ti chho anga kohhran ah hian chanvo te min la pe dawn a ni. Hei te ka ngaihdan chuan phat miah lo tur ka ti. Efesi bung hnih chang 21 ah chuan ti hian min hrilh a, Krista ngei chu a kila lung pawimawh niin amah chuan lungrem hrang theuh pawh rem takin a lo inchuk tawh a, amah chu biakin thianghlimah a lo chang zel thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua chu a ni pawimawh ber. Amah chuan alawm lungrem hrang theuh pawh kan inchuk tawh. Kan team te pawh Isua chu ni lo se kan darh daih tawh ang. Then chu lungzum deuh te kan awm. Mi chhun ching tawngkam mai nei. Thenkhat chu lungmum tut mai. Ruat te ka sawi na ni lo nia. Bula turo an tih pawh tu mai chi. Lung tawp mai. Tiang te. Then chu kan inang lo asin kan team pawh hi aw. In vuak darh vek chak awm khawp boruak te kan nei thin. Kan team member zinga mi pakhat phei chu, thumkhat phei chu ka thin hi ti rim khawp mai a. Lawngtlaiah kan crusade a, amah pawh inhre reng ang chu. Kan crusade tum chuanin mi kan thahnem ang reng khawp mai a. Inkhawm ka chhuak hma deuh a, tah sawn ka hawna tur motor a awm reng. Kan kal rual avangin amah chu chahbi hi kan lo ah tir hi a nia. Ka haw mai lo haw daih mai motor chahbi lo an haw pui daih mai a. Kan han zawng nasa khawp a, a sal ho zawng zawng nen kan thlau a nih kan ring a kan zawng a. Team zingah tu ber nge ak kan ti kan inchhui thul tumah ka inchhui chhuak zo lo. Ka tang reng mai si. A hnuah chuan kan ngaihtuah chhuak ta a, Sir khan chumi coat rawng ha chu ka pe a ti ta. He, nichinah te khan sawi tur alawm kan ti a. Team zinga mi pakhat ka bike in a tlan chho char char ta, chahbi a han dil a. A ngaihsak lo sin, chahbi awmna pawh ka sawi pawh a ke hian a kawk a. Tah sawn a awm va la mai lo a ti a. A lanah chuan tek zui tawk hi chak awm a ni. Kan tang rei a, darkar dawn kan tang a nia. Maw? Lungphul tut ngaihtuah tawi em em mai te, lungzum vit vet mai te, mahse Isua zawk ain rem takin ka lo inchuk tawh a. Chu chu nia kohhran ho te pawh hi Lalpa chu fakin awm rawh se. Mize inang lo tak tak, ngaihdan inang lo tak tak, duhdan inang lo tak tak. Mihringah vuivaina kan zawn dawn chuan darh a awl lutuk. Kohhranah hian lungawi lo a awl lutuk. Mahse Isua a ni kan inchuk tuah a ni. Hallelujah! Lalpa si fakin awm rawh se. Upa te a ni lo. Isua a ni kan inchuk tuah a ni. Chuvang chuan chanvo min pek te hian lawm taka lo pawm tur. Kei chu ka fing lo, kei chu ka thiam lo ang tih loh tur. A fingin an daih loh vang a ruat chian nih kha. Daih sen ruat miah lo ang che. An daih thlawt lo a nangmah kha an han en an han en a, i ani pawh hi an tia. A rawn ruat chian nih kha. A fingin an daih lo a kan tel ve thei tih kan pawm a ngai. Mahse chu chu lawmawm asin. He khawvel hna te chu a tling chauhin hna an thawk thei. A fing te chauh an tling thin. Mahse Pathian kohhran zingah chuan keini pawh kan tel ve thei ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua chuan rem takin ka inchuk tu a ni. Tawngtai lung lo awm sawn ngai suh se. Pathian thu chhiar lung khawiah mah lo dah sawn ngai suh ang che. Kohhran lo thlah thlam ngai suh. Pathian mite inpawlkhawmna lo ngai pawimawh rawh. He lung pathum i nghet takah ding a nih chuan engtikah mah i tlu lovang. Hallelujah! I tlu lovang. I nunah Lalpan ei tur a hmung a, midangin i nunah ei tur an hmu zel dawn a ni. A pahnih a ding hin tam inkhawm peih, tawngtai peih, Pathian thu ngaina si lo, Mizoram kohhran tam dan ber niin ka hria. A pathum hian nghet takin lo ding rawh se. Chumi kawngah chuan taima kan chhuan i chuan engtikah mah kan tlu dawn lo a ni. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.